Tunah hian tlai dar nga leh minute 16 bawr vel a nia. Chakai kan chhit dawn a kawr te ah ei khawp lek kan man theih takin kan tia kan kal a ni. An chiah thla zawk zawk ang a zan dar sarih vel kan en chhoh chuanin ai fiar 20 bawr vel an man hian chuan ei khawp kha a ni mai a. Chutiang chu a awm takin kan tia kan kal a, tunah khuan tui khawh thla mawi deuh mai a awm a, chu chu kan en pah bawk dawn a ni. Umm tlai hian khu khulai kawr khu tui khawh thla hi mawi thei em em mai a ni. Chu chu bualte tui khawh thla kan ti thin a, khi khi lai atang hian khi a rawn khawh thla a hei he rang hian tui len lai ruah sur zawh hlim phei hi chuan aaa mawi tak a ni ni khawh thla hi sang hei hi lawngtlai road a ni a hei truck te pawh eirawng bawlin vai truck ho aniang an chawl thin a ni mawi em em mai a ni khi khi nalh tak a ni sang sia maw a rawn khawh thlak na hi. Saza an awm teuh thin tun hma chuan kan naupan lai chuan helai helai pang per velah hian saza a awm a saza khawthlir te pawh kan ti thin a ni saza an tam thei em em mai a kan thlir thin a ni amaherawh chu hei ah saza chu sawi loh zawng pawh hmuh tur an awm tawh lo a ni ngai tui. Nalh em em mai a ni. Tui a lian lutuk lo lian lutuk tawh lo nih hi. He lai atang hian a rawn khawh thla a khawh thla khan sang khuai te pawn awm thin. Khawi bel khawi van rial tih vel te khi la le peng kan thleng ta e. Hei hi kan chhitna tur kawr a nia. Khulai lawkah khuan tui a awm a. Tui awmna reng buh kem buh kem kan leh ar chaw an chawk tawlh a chu kan chiah thla dawn a ni chuan kawl pawh eng mawi khawp mai saw nalh khawp mai helaiah chuan tui chu a awm reng a nih hi mahse relh ru bo deuhin ka hria thlangah hian e khai a lung a va lum duh dawn ve tlai chu umm. Tunah hi tah hian tui chu a awm a heng tah hian han theh ve hlek che umm tui rawn awm ta chiah e ta tang hi chuan tui hi kang tawh lo a an la tha deuh char char deuh hrih dawn a ni ih chiah tlem ve ti deuh hnawk hnawk rawh ui awm lo lutuk a van lunglen thlak ve aw lai chu a tui awm laiin an kal leh a kan naupang laiin tah hian thangthleng kan kam thin nuam thei kan awk tam vak ngai lem chuang lo a pahnih thum te kha kan awk ve a kan lawm ve em a nuam mahse savan tam em a lo helai velah hi maw an hai a. Tui tlan sava tui tlan kha an thleng kha hei kam ta thin hi tui hi nui deuh phut alaw hei hi hei hi nia buaithlak lutuk kan veng ram chu maw lui kalna pawh kan nei tha tawh lo tui vek ang tih chu ka hlau ang reng chiah. Zainah hian keini thian dun hi mama nen kan nia a kan man man tam vak kan tum lo a ni ei khat ei khat ngawr ngawr kan man chuan tawk chak a e chak awm em ei e khat sia kan tia September thla a ni tawh a. Chakah hian thau tawh turah kan ngai a ih bakah duhthusam ah tak hi chuanin perhpawng te hi chiri chho tan tawh sela tiangah chuanin chakai chhit hi chu a hun a maw an thau a chakai man tam lo mai la chakai an thau tawh a chuan hemi kawrah hi chuan aifiar an tam a aifiar kan tih hi aisen te pawh an ti a ho kha kinah. Dawn nia. Ai dum ai kam ai dum an tia keinin ai kam te kan ti chakai dum hi chu eee nal lutuk a hetiang ai dum kha chu a tam vak lo a ni hemi kawrah hian a sen a tam a rem lo tuk a. Le dar ruk leh a chanve e dar sarih leh chanve zan dar sarih leh chanve a ni an chho tan dawn a ni mama bungbu phei put put mai lai hling hmun nia fimkhur ve deuh a ngai a ni he helaiah hian man pahnihna ai phiar khu nghal khu awm khu phiar hei pawlh tha khawp mai an rawn man dawn lo mi vau kawmah daih ni kha a lo awm. Man sei reng ve aw le a zia ve leh e paih mai ti se a chi thah tu ah paih mai ang. Tikhan pathum kan man na nia mahse pakhat kha hri ka ngah lutuk a sangha khan an chhuah leh daih a ni mahse ai sen kha chuan hri ka nei lo thung a e chakai awm lo chutawng khanin an bo zo vek an puk zawng zawng kha a chhilh bawk a hei umm chakai kan man lo ni hei heti lai hi hei khu rul tui rul tui a awm ni a var a rul tui a ni ang a lian tha em mai hei het fiah lo thei deuh ang a lian tha lutuk hei pathum a awm a ai tam pawh mai thei mahse hawng zel lo ang an khuh tha leh ang rul tui a ni ang lai king lai tel tih vel tui chu ni lo chiang khawp mai a lian lutuk a ni eh rul tui a nih loh thlak a ni hrim hrim ang a tung em em awm kan hlawhchham kan hlawhchham tlat mai hei pahnih chiah kan man a pathum kan man a ai dum ai kam pakhat mahse hri ka nghah lutuk a kan chhuah leh daih a khulaiah kan chawlhna a mawngah tui lo luang tam deuh kha kha ka vawng va nia khilaiah hian hnar a nei a a chhak lampang tah chuan kan chho leh dawn a ni mahse phone hi a rem chiah tawh lo maithei a ni tui a tam a lung a nal dawn a rem fe a nih loh chuan phone hi phawrh mai mai chi tawh dawn lo a ngaichang lawk ang kan thleng tep a ni. Hrelo hmawlh te khan han pir deuh teh thih tlat mai hmawlh te va zawng teh a hliam deuh tawh lo maw lu khu khu saphai te pawh ang deuh deuh tur a awm dan pawh rul ngan lo te an lo maw rul ngan lo te hi tial rek lo maw. I hria ma tial rek em a thi ting hian a tial deuh lo maw hre miah lo pawh i lai e hnai deuh khan tawh hnai deuh khan hi rul ngan lo tih ang ka tih khi chu a ni ngem ni a lu velah khuan maw lu chhiang deuh in a chhin ni lu khi chu a tlek tha ve tawh rul ngan lo tih a ni em. Kan hre lo kawng thlangah ti thla daih ang aw e thi dawn nih kha a an rap tawh nih kha motor in mahse sir deuh ah dah hrim hrim ang a dam chhuah tak mial in a ni mai. A dam chhuak kher loh ang ka ring. Hei hi hemi lui hmun ami hi hei khu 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 luang hum hum mai la chi ta khut a kawr te kan zawh thlak kan hlawh chham na ai fir pahnih chiah kan man na khami kawr tawp a infin leh khan nia vawng vak kawr a nia chuan chu chu Tunah hian kan zawh chho dawn a ni tihian hemi kawngpui leh in hei chu kawng chhak lampang hi chu ti buai lo a chuvang chuan a awm kan ring a ni kan en chho ang ni helai hi a man tlat mai hei a lian tha aniang en lawk ang eee a duhawm hle mai khawmawm khawmawm eee ni hei. Lian phal tuk pawih lo leh nghal lawk aw le um le eee tha khawp mai thlalak ah video lak a rem lo thei tuk a kan man lai kha kan la vak thei lo ni helai hian kham a awm a helai hian an lawn chho dawn a. Rem lutuk hei chelh chhan a awm vek tawh alawm umm an lawn chho ang an en lawk ang chhak hi khu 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 i hmu em khu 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 chu la rawh ka trawk kha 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 lian lutuk eee khawmaw ka lo en chiang chin chiang deuhin eee lian tha tak a ni hei a bawkpui te khu khawmaw a bawkpui kha. A lian lutuk a lian lutuk kha a tha lutuk kha man pawh a hmu fur awm dawn alawm le aaa keih keih mai a le rawh la chuti zawng hun a kan man chu sawl tha khawp mai hei. Sawl tak ni hei rawn vak chhoh lo a chhuah tir ang aw sawl siu siu nia man dawn ang emaw sawl a ni a bawkpui pawh lian tha khawp ei tham lui.